si bay ule arsa hi karon siam dona ka arsa siam tur hi ti hianin ka silfai vek to a ari zonga chong gram zali ania hi ka lo chhum phat dona ni kukara hian ta hianin tui emel zahni hi ka lo chhumang hianin voi thuma phita gas ka offa hei kan lo ngak dayang cooker po lo dai to a sa hi kan en chin don ani a min le min lo lo min to ai hi voi thum ko phitira ti hian alo min to a asa zong hi ka lo phor chhuakang kalau kang ngalang akan na tur thir bel ka chhuanga tel hi chu kan du tam deuh kho chuan kan lei hnem deuh mai anga ka lei tam lu tuk lawa tablespoon ni thum bor vel ka leya ani du zat zat kha kan lei mai anga tel po hi alo lum ve to a purun sen lian vak lo pum khat purun sen aya khan purun var te po khadu chuanin a man theya mani du zok zok kha kan mang mai don ani tui kan ti zok ang kha ti hian purun sen hi kan kang min lu tuk lawanga ai eng chuan kan arsa chhum kha chuanin chi amin sa khania hi kan kang sen ve don ani ti anga arsa siam hi tui em em a siam hi ol sambok sia gesi ti hianin amidiama ka da a mei hi asat lu tuk chuan asima te pok han kan da le me anga hian kan chok vele thin anga kan let vele thin anga sen rol thei tur khanin arong te hi alo moi ve to ania arim te hi atui to lu tuka ni hen chili powder adu lo kha chuan a tel lo thei thawani tel lo po khana tui em thawani chili powder hi atira ka tel lo na chan kha chu a ut du ve lu to ka te anga tel hlang ang deuh tho han kan hi chuanin chuwang chuan ka tel lowa ti hian arim te po lo tui to chili powder kha dhania hi ka tel le a kan chung ni rei lo lu to ka arsa ka min sa nia hian hi ka lo du to ka nga sachum na tui kha ka lo chuang sawang heta hianin chi a altur tok te kha kan tela atui melania atui te hi amom hlap meya satui po lo so bar bar to me he chon hemi a hianin dhania hete ar satui han siam hi atui lutuka
dhania hian a tirim tui na ti tui em a ti hianin kan lo du tok anga hei hi gas ti hian ka off a ka lo sok chok ang thain ti zong te ni chuan in lo siam ve don ania machinel min lo thlir saka wangin ka lo me